le tun tuma hianin hi aran tilan hi sut ni le chan ve anti kha 8mm elna ni ta a hi du na zat anga sei khan zat se na tol vek ni ta hi na tanian hoi hen na hian du na lai khan tok thei vek ani chuan hi po hi tol thei boka chuan bim kan el don chuanin hele hi anh dung le wang ani don wang khan in an lo ngai thin ni chu ban pa ngai chuan ngai chuang lo ta ti khanin chuan kai hi he bearing hi 6302 ani ta hi 6302 chuan bearing number kha hi 6302 nia chuan hi 6203 ani ta hi number hi ka chiang ta chi lo hi honge ta hian langa rong ka kap venial nol ta si a ta hian langa 6203 tura ngai la hi ka chiang ta chi lo 6203 nge 6201 ti lai kha kan in chinange fai din kan tianga chuan ma ni camera in ken bok chuan har viau maya thina cameraman ti kan nei ve lem bok si lova hianin han ti nok mai chuanin heta hianin langem lang tur ania akona hianin cặp một tật lắt lầu mày á mà rõ chú hay mình chú number sim mấy chú 6203 anh ta hay hi 6302 anh ta đây nè alien ta cho đến hi cái tiếng á rốt el reng reng cho aben nal big em anh nên à anh lên lệ ăn chi khá ốm bia rồi hey bản thân kan hẳn hiara athin aring alo kawa athina kaw lo tiang kha ốm về lâu nè tiang chọn mo hey tiang kha han ben dika chuanin 2.5 mm suit ni le chan ve ni chu mm jong chuan 8mm ani suit ni le chan ve elna ani wangin ai te kan el chona kwal de uraya alen de le ka wangin han ti chin na mai kam rat lo kan hun hi atai tle tok thin bok nen ku phone se hi kan ben asak chu ni ta hi 2.5 suit ni le chan ve anti khanita a bil chinang o ite hi poni se ti chinan ben hin hu thei mai em ben ha moi ta em ani chuan in len hlei om lo boka
ban rota ring rot kan han phura in kaw hlei thin te a then a chip deuh a then a te deuh a then a lian deuh tia khatia kan han ti fo thin kha he tai chuanin a om lo ani dik thlap vek ani chu hemi a measurement kan han te chuan ta tangin chili ni chuan ta hin chili kan fix anga ti khan kati khan in chi sangzel khan kal mai don ni he kan siam zawa heng hi sang hi zanga in kan sal thina chuan ring road pa nga el nei hi chu sang kan zanga hi kan sal dan ani de tlang puya sang kan zarok te sang kan zanga de tlang puya he chu alen dewa wangin 2.5 mani wangin sang hi zanga in sal thin